Awle, kan chawl rei vang vang viau mai a. Umm, keima lampang mimal harsatna avang te leh hunpui boruak vel vang ten kan han chawlhsan deuh a ni a. Marawh chu, umm, dawhthei taka min lo nghak hram hram tu te inchungah ka lawm tak zet zet a. Zanin atang chuan regular ve leh deuh kan tum tawng a, amarawh chu thlasik lai te ania neih sei hi har khawp mai a, nangni pawn inhriat vek kha khua vawh hi chuanin a sei hlei thei thin lo. Chuvangin kan chhiar theih chin chinah min lo hrethiam leh turin ka ngen cheu ni nghal bawk rawh se. Mister Boss. Ei tura rawn thlen chuan a ei nghal mawlh mawlh a, mahse dam lo vang nge ni dang angin a ri bawrh bawrh lo a, a zawi nghe hian a ei a, ka khawngaih viau. A ei zawh rual chuan ka dah sawn sek a, amah pawh chu ka pawm nghal vang vang a, min hnial tawh loin a bei hle hle a, rei lo te a muhil leh nghal mai bawk a, a chhipah chuan ka khabe ka nghat dat a. Ka hmangaih che ka ti chhuak sap bawk a. Jessica lo nun kimi POV. Ka unau nuhrawn a rawn kalpui kher kha ka lungawi lo viau kha ania. Feli leh Puipui pawh khan min ngaihpui hial a nih kha. Kan bing ta ai lah inti thei zet hian a hawi lar lar a, ka haw tak zet. Mahse, Remsangpuia thusawi erawh ka awih leh hmak tawh a. A mitmenga tih takna ka hmuh khan ka ring thlap bawk. A awm a bei reng chungin ka muhilh leh a, a taksa dek reng chunga mut hi nuam ka ti miau a, ka harh leh chuan sofa ah zawk ka lo mu tawh a, Remsangpuia chuan hna lo thawk leh mawlh mawlh tawh. Ka harh tih a hre lo a ni ngei ang. Date ka tih chuan a rawn hawi nghal vut a, Engei duh Sweeties a rawn ti nghal vat a. Ih, ka hre lo ka tih chuan a rawn nui leh nghal hak a, a nui reng ringawt hi ka hre thiam lo e a, a rawn thau a, ka bulah a rawn thu thla nghal vat a. Naute, eng pawi chian hmasak loh chuan tih to tawh mai mai loh tur aw, ka nunah nang lo hmeichhe dang an awm lo ka tih kha. Nang che hian ka thinlung i tawk phah a rawn ti thum bul bul a, a khabe kual lian leh nghet churah chuan ka khawih sak a. Ka tihpalh ka ti zawi sap bawk a. Biangtai bula ka hmu kher khan min ti thinrim em bawk a ni. Le, thinrim tawh lo la ti rawh. Min hrem rei lutuk ti pahin ka hmuiah duhthawh zet hian a rawn fawp buan buan a. Ka lo chhang let ve vat a. Dik tak chuan min phone hi ka dang rei thei lo. Ka chala a rawn tauh dat a, a thaw halh halh bawk. A mipatna ruh tul min tawh tir chuan ka phu zuk a, a nui nghawr dat a. Ka nupui ni tawh mai la ka duh Sweeties. Awm hrang reng loin englai pawhin ka bul a awm reng la a rawn ti leh a. Chhan dan tur ka hre lo dik tak chuan kei pawhin a bula awm hi ka kham ngai lo a, a kianga awm reng te ka duh ve tho. Mahse, kan dinhmun ken hian ka phu lo ngawih ngawih hian ka hre thin. Chu bakah, a nu leh pa hian min pawm kher angem tih ka ngaihtuah ber a ni bawk. Ni a liam leh duak tawh a, kan inkar pawh a tha viau bawk. Zantin a rawn leng ziah a, ka pa berin a sawisel ngai lo a, bingtai te pawn tawng ngam lo a, a chang chuan Remsangpuia ka tawng hi ka lawm ngawih ngawih thin. Amah avang hian ka nuhrawn ten min hmuhsitna tur lakah ka him thin miau a, a office ah kan thu dun a, ka awm a khawih leh zat zat tawh. Ngaihtuah nei hmel a pu bawk. A thaw chhuak leh hak thin chu ka en leh haw thin a, Date ka tih chuan min melh nghal vut a, Engei ngaihtuah i rilru hah hmel e tiin ka en reng a, ka hmui a rawn fawp leh phawt a. Engmah a ni lo e. Rei lo te ka zin a ngai dawn a rawn tih chuan ka thu ngil nghal zat a. Khawiah maw a rei dawn em tiin ka zawt nghal vat a. Ka nguai nghal vekin ka hria. Khu lamah Delhi lamah kan company lam a nia. Zu buaipui lawk a ngai ang. Kar thum vel ka thang a ngai ang a rawn ti sup a. Aw tih chin ka chhang thei. Dik tak chuan ka laka tanga awm hla tur ka ngaihtuah ringawt pawh hian ka hnual rawih rawih. Hruai ve mai che ka duh rawn tih chuan ka nui hak a, a chi lo ang. I zuk a la ngai lo let leh vat zawk dawn alawm. Chuan hmeichhe dang melh lo tur ka tih kha hre reng bawk la ka tih chuan ka biangah a rawn nul thuak a, teh reng mai. Ka lal fanu thusawi chu ka zawm lo thei nang a rawn ti ve nghal zat a. A tu ka nih leh meuh chuan airport ah kan ding vang a, min kuah vang vang a. Ka awm loh chhungin lo let lo la, mipa hrim hrim hneh thiang lo tih hre reng ang che. Ka lo let leh vat ang, ka hmangaih che a rawn ti thawp sat a. Ka kuah let ve vang vang a. Fimkhur rawh aw, chuan lo let leh vat la, ka lo nghak reng dawn che ania. Kal tawh rawh tiin ka nam deuh dat a, ka hmui a rawn fawp leh vang vang phawt a. Mittui tling piauin thlawhna chhunga lut chu ka en reng a, kal lo se ka ti ngawih ngawih. A awm lo tur hi ka hup hurh tak zet. Ka vai liam a, muangchangin ka kalsawn nghal hnak hnak a, engkim hin reh duk mai hian ka hria. Motor chhung atang chuan ka dak chhuak a, mipui tam tak insul pel zut zut te chuan ka rilru an la peng thei lo. Ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawng Remsangpuia bula awm vek ni mai hian ka hria. Zan khat kan inbiak bak min rawn be leh tawh lo a, ka lungawi lo ru viau, mahse a hna a buai aniang tiin ka inhniam leh thin. Kar hnihna nitin a office ah ka awm chawt a, Ka chhuak ngai meuh lo a, a thutna thinah te chuan ka thu vel thin, a reh ngawih ngawih hian ka hria. Feli lah Puipui lah an ngeiawm, a bialpa zun ngaiin a kur ruai reng a, a di tuaipuia lah hawn zai rel a rel thei si lo. A di ngai Kimtei a hawi vul vul en ti kher zel leh nghal, ka va han ngei tak. Kan pathumin counter ah kan thu khawm a, kan inhnial leh thin. Ei, Angry Bird tih lo ri chhuak chu ka hre chiang lutuk tlat. Tunge ni tih ka hre nghal bawk. Lulian, tikhan min ko ziah suh, tin ka college thian leh ka kid ni bawk. Lalrinhlua chu ka en nghal vat a. A rawn nui nghal sang, kan inpan a, kan inchibai nghal vat a. Feli lah lo rak deuh chul bawk a, I reh rei hle mai a, i lu pawh than belh tawh anih hi ka tih chuan a nui hawk hawk a, Nang chu ka beisei ang ai ni te rawn tih chuan ka ngei bawk si, ka beng nghal chawrh a, a nui hawk hawk a, min rawn kuah nghal zat a, kan college life kan sawi chhuak a, kan hlimpui phian a, ani pawh football lamah a kal a, tunah hian Bangalore lamah a khel mek a ni awm e, ka lawmpui viau bawk. Kan haw tawng e, min lo thlah ve ula tiin min siai sup a, ei lo zet hian ka lo ner nghal nang bawk a, pawn lamah kan inzui chhuak a, a bike bul kan thlen chuan in mang tha nan tiin min kuah leh hram a, mahse a lak atanga ka hran dawr rual chuan lei a tlu nghal hnawk a, Feli te nen chuan kan rak nghal that a, Dada tiin Remsangpuia thinrim zeta ka hma ding chu ka en nghal vat a. Ka bialnu hi lo hnaih tawh hlek sung che, thai duh loh chuan a ti thum chhak a. A aw hlauhawm zet avang chuan ka lo tim deuh chawi a. Rinhlua chu a rawn tho chhuak a, a hmai chu a tuai puat a. Data, ka thianpa lawm, Rinhlua nai em? tia pan ka tum chu ka let leh nghal hnawk a. A na Remsangpui, khawi teh? tia tal chhuah ka tum chuan min pu nghal nawlh a. Hotel lama pan nghal nul nul. Min min thlir thup bawk si, ka zak tak zet. A office sofa chuan min nghat dat a, Kha pa kha tunge? a rawn ti hrawk a. A thinrim hmel chu ka en reng a, ka thianpa ka tih rual chuan min rawn hnaih nghal ruak a. Mipa lo hnaih suh ka ti che ni lawm ni Lalnunkim a rawn ti leh tuar a, ka phu nghal zawk. Tun ang em em a thinrim hmel hi ka la hmu ngai lo. Mahse, hlau lo ang tak chuan ka insiam tha vat a. Nang pawh min rawn biak i tum bik a mi? I rawn haw dawn tih pawh min hrilh bik em ni? ka ti ve fak a. Thu dang sawi tum suh, kha pa nen khan in inhnim hnai leh anih chuan in pahnih khan ka ti chhiang cheu a rawn ti leh a. Ka sa nghal phat. A samah chuan ka keh sak bawrh bawrh a, ka ngaih teh reng nen. Dawt a min puh reng chu ka haw lutuk tlat. Ka thianpa ni ka ti ni lawm ni? Vawiin pa kha kan la inhmu lo Remsangpui. I duh duhin min puh ngawt suh ka ti tawn tawn a. Ka kut chu man betin a awm a dah nghal hmak a. Ka ngai che a rawn ti chhuak sup bawk. Ka ngawi reng a. Mipa dang i hnaih ka phal lo i thian pawh ni se. Chuan ka lo biak lo che vangin ka tihpalh. Ka ngaih em che vangin. Ka hna thawh zung zung theih nan rim takin tlaivar thak ten ka thawk asin. Chutah, ka ngaih em em chu surprise turin ka haw a. Mahse mipa dang bulah hlim zetah lo nui ka hmuh khan ka thik tak zet a rawn ti leh a. Ka en nghal khiau a, ka inthlahrung viau bawk. Ka han kuah dah dah a, a rawn kun hniam ve vat a. A nghawngah chuan ka kut pahnih suiin a hnungah chuan ka ben sak nghal thek thek a. Alex Remsangpuia POV, Sweetie si ka ngaih em avangin zanah pawh mu loin hna ka thawh char char ang aia biak pawh ka biak loh phah hian mahse ka haw hmat khan a that zawk ka rin vang a nia. Report zawng zawng ka en fel vek a. A hmun a kal chilh chang lah ka ngah, ka chau ve tak zet. Kar hnih chhungin ka zo ve hman hram a, chawl khawmuang loin Mizoram lam ka pan nghal. Engtin awm ang maw? Ka nui suk a, a hmel awm dan tur thlengin ka suang tuah kual. Ka hotel kawt ka thlen erawhin ka inhum ruh nghal vak a, mipa pakhat a rualpui tur awm vel bula nui ka hmuh chuan ka inhum ruh ngawt ngawt a, thikna hlirin ka khat. Ka pan phei nghal buan buan a, an inkuah ka hmuh phei chuan ka insum thei tawh lo. Lalnunkimi chu pawt sawnin a mipa chu ka hnek nghal chawrh a, an lo rak that chu haiderin chu pa chu ka melh run a. Lalnunkimi hnaih tawh lo tura ka tih chuan a ngaih pawimawh lo hmel hle leh nghal. Lalnunkimin pan a tum chu ka pu nghal nawlh a, midang awm ve mah se ka pawisa hek lo. Ka office sofa ah chuan ka dah a. Ka thusawi avang chuan a rawn thinrim ve leh nghal. Ka sama keh bawrh bawrh te chuan ka lo dawh tawp a, a tawpah ka delh bet nghal hmiah a. Ka ngaihthu ka sawi chuan a ngawi kar reng a, thu dik ka sawi rualin ka nghawng a rawn ban chho dah dah a. Kun hniamin a kut pawh ka nghawng a rawn rawlh lut nghal hmiah a, ka hnungah ben thek thek takah chuan ka nui nghawr dat a. Ka tihpalh ka ngai lutuk che. Kei pawn mahse min rawn biak i tum si loh a, kei lain engmah hre loin ka lo thinrim a rawn ti sap sap a, ka chawi kang nghal nawlh chu au nghal that a, kan inngaihna chu tinge kan lantir mai lo ang ti pahin ka nuih deuh suk a, a mak ti hmel te chu cute tak zet ka fawp nghal buan buan a, ani pawhin min chhang ve vat a. Ka room lamah pawm pheiin kawngka ka kalh nghal hmiah bawk. Khumah bawh betin a nghawng lamah chuan ka fawp dan dan a, ka samah lo thram nghek thung a. Kar hnih chhung khan he ei taksa teh reuh te hlir hi ka ngaihtuah tih hriam tiin a kawr chu ka phelh sak a. A awm ruak kangah chuan ka bur nghal ngur a, a thaw hak hak a. A hnuai lam chu ka nuai tel sak nghal nawk nawk a. A hmuiah chuan ka fawp leh zeuh thin a, a hmai chu sen tan tan a, ka nuih suk bawk. Hnuai lam panin ka insawn thla a, ka kut pahnih ka luh tir chuan a rawn ang hlawi hlawi a, a hmel chu ka en reng bawk. Data khawngaihin a rawn ti tiak a, Sweeties engmawi duh tiin ka kut chu ka ti rang sauh a, ka mamawh che a rawn ti chhuak tuar a, ka han fawp nghal vang vang a. Ka thawmhnaw chu phelhin ka mipatna chu hmeichhiatna chuan ka tin ran a, nghahhlelh hmel zeta min lo en rengtu chu ka kiai khum leh suk a, a muang changin ka lut a, a tight bawk nen ka rum chhuak nghal hawk a, ka che chhunzawm nghal zat a, mitchhing chunga rum leh hak thin te chuan min ti phur zual sauh. A lehthalin chung lamah ka awm tir a, a mitmeng chuan min en reng bawk. A hmui a pet fan fan a, Sweeties, i mawng ti che rawh le, tiin Lukhamah chuan ka lu ka nghat a. A rawn chet rualin ka thaw nghal ham ham a, a che rang sauh a. A mawngah dawmin hnuai lam atang chuan ka che a, a rawn zawi hnak chu ka lo kuah vat a, a khur dar dar a. Ka awmah chuan ka kuah nghet sauh a, Ka tai nih hi i ni reng bawk ang tiin ka fawp leh vang vang a. A mu zai deuh ngei chu ka nuih hak a, Min nuih reng suh, i duhthawh thei si, ka na vek a rawn tih chuan ka nui nasa zual sauh a. Min melh rawm rawm chungin lehlamah a inlet nghal thak. Intifai turin ka tho chhuak a, Ka rualin i rawn intifai ve dawn em ka tih chuan kal mai teh a rawn ti nghal hlak a. Ka intifai pah chuan ka zai rat rat a, Benjamin a hla a. Chhing mitin biathu kan hlan tih chu ka sa a, pawn lam atanga Sweetie se nui hak hak chu hre lo ang hmiin ka zai zawm a. Ka chhuah chuan lo thu chhuakin a lo nui vur vur a. Benjamin-a chu i lo ang tak tak a nih kha, i aw chuan a, mahse, in hmel erawh in persan lu a rawn ti a. Zazeta nui chu ka nuih ve suk ringawt a, a nui hmel ai baka min tihlim tawn awm miau lo a, ka inthlak zawh chuan ka mal chungah thuin a titi mawlh mawlh a. Nichina ka hnek pa nen an inkar a sawi chuan ka inthiam lo ve deuh. A nghawngah chuan ka fawp zeuh a, Sweeties, Lianchhuai duh em? ka tih chuan a tawng lai tawp chatin min rawn en nghal ha a. Tinge i puai awm sia rawn ti sap a, ka lu ka thing mai a. Vawiin chu nangmah nen chauh awm dawn ka duh. Hna chu thaw zawh awm lo an tih kha. Chuvang chuan ka thu hnial lo la, insiam rawh le ka tih chuan a tho nghal vat a. Ka car chahbi lain a kutah ka kai a, inhnuai lam panin lift ah chuan kan chhuk thlak pui a. Kan chhuah thlak chuan min lo en leh a thup tawh. Mi in hmu ngai lo ami, in hna thawk ro ka ti hrawk a, an hawisan nghal vek. Sweety si chuan ka kutah a rawn sik zeuh a, kei erawh chuan hmalam enin ka kalpui nghal hlawk hlawk a. Ka pen chak a tih nge thaw hakin a tlan deuh dat dat a, car kan thlen rualin ding meuhin ka en a, a thaw halh halh a ka nuih nghal hawk hawk a, a thlan chu ka scarf chuan ka hruk sak mawlh mawlh a, i kal chak vang vek, nang angin ngal sei lutuk leh sang lutuk ka nei ve lo hi, kal muang ve deuh ta che a rawn ti hlak hlak a, a hmai chu ka hruk sak leh puat a. Ka kut a rawn vai nghal hluk. Thinchhe hlir hler hi a, ka car ah ka thut luh tir a. Ka chuan luh ve rualin pangpar huanah min hruai rawh aw, khawpawn deuh ah awm a, a nuam lutuk a rawn ti nghal zat a. Ka ner nghal nung chu. Tikhan min melh kur suh, kal mai mai rawh. Len duh chu nang mai nih kha a rawn ti nghal zat zat a. Sawi tur lah hi hre mai bawk sia maw? A sawina lamah chuan ka kalpui a, eitur kan lei pah a. Bazar ah kan kal a, a duh lo chung ka banah ka chelh tir a, a hnuah chuan hreawm pawn a awm lo. Ka bana chelh chuan a duh zawng a sawi nghal zat zat a. Theitui kan lei teuh a, hmawm sawm a la teuh bawk. A pumpui a leng dawn em ni tia ka zawh lah chuan a leng tur chin chu ka hria. Lo phun reng reng suh, len dawn ro ro chuan eitur ken teuh zel tur tin a duhzawng a thlang zat zat a. Ka duhzawng min zuah ka sawi lo vang nge min zawt nawn tawh loin a la zel a, a tawpah chuan kan duh tawk ve ta hram. Dawr a thawk ho lah chuan kan than lah tih hriat takin an phone chuan min tin leh thap thin a, a hahthlak thin mange. Sweeties kan kal tawh mai dawn ami ka tih chuan Lawkin tin ka lu eng emaw a rawn thiat a, a nui nghal ver ver a, a man peiin ka kai chhuak nghal dawr dawr a, a sawina hmun kan thlen chuan a au nghal chul a, mi pawh ngaihsak tawh lo chuan Depa leh engpar nge tih pawh hriat loh ah chuan a tlan phei a, ka en reng a, a naupan chhiatna a lang leh zauh zauh thin zawng a nih hi. Eitur ho khai chuan a lamah ka phei a, thla a lo la mawlh mawlh a. A awmna hmun leh kawr ful pawt a la hak chu inrem phian leh nghal. Ka lam hawiin ban a rawn vai lauh lauh a, a bul ka thlen rualin ka hmuiah a lo fawp zauh a, ka khing nghal sup, phakar reuh lutuk mai. Phul tlemah chuan puan kan phah a, a tira ka la tih khan ka lungawi vak lo kha a nia. Tunah erawh chuan a reh ruih vang leh tibuaitu kan nei lo vang nge remchang ka ti phian a. Kei pawh hi ka naupang chhia sawt riau mai, a mal chungah ka mu a, a ni erawh. A eitur lei ho a ei mawlh mawlh a, ka ka a rawn thun ve leh zauh thin a, duh lo tia hnial theih ni hek lo le. Ka ei ve teuh a, ka chhip sam chu tham nauh nauh a, mipa hi tinge in inzuah buk vak kher a, mahse tham a nuam tho bawk sia rawn tih chuan nichina mi ang khan maw ka tih chuan Ka nawm dan a ngaihtuah nge a sen nghal tawn tawn a. Ka ban a rawn beng nghal thlawr a, Remsangpui khatiang i sawi leh chuan a vawi khat mah min khawih tawh mi a lo ang a rawn ti vian hlar a. A chi en ang, Sweeties i zunah ka uai laklawh tawh. Tunah pawh hian ka chak ka tih chuan ka ka hupin rum zet hian min melh ve khai a, tho chhuakin a hmuiah ka fawp a. A kawrin a khuh loh chuan a mal var sar leh no zetah chuan ka thlam salh a, a meng phawk nghal hru chu fiam ka chak tlat. A awmah chuan ka hmai ka phum a, a taksa chu ka zut kual nghal dan dan a, Data, duh tawk teh, thuak hian a rawn ti a. Ka lakah hian a tang rei thei bik lo tih ka hria. Mahse, a duh lo chung chu khawih lui ka tum bik lo. Sex vang chauh a hnaih ka ni lo miau a. Ka din chhuahpui a, ka fawp nghal zat a. A hlauthawng lutuk chu rak tung a, Min thlah rawh, ka duh lo chung min tului su rawn ti nghal that a. A thinrim leh tak tak dawnin ka hria ka thlah a. Enge an, ka fiamtu pawh khatiang khawp khan i la thu tak a nia Sweeties ka tih chuan Enge, nang hian min fiam a maw a rawn ti tuar a. Ka nui nghal hawk chu min rawn chum nghal pawp pawp a. A rei deuh hnuah chuan thawchham tur ang mai hian a thaw hlawi hlawi a, ka pan nghal vat. Sweeties i tha em? Tiin a darah ka man a. A mit chhingin a awn nghal rih rih chu ka pawm nghal thawp a. Engtin mai awm dawn lo tiin hnim chungah ka mut thla a. Ka phone phawrh a ka thianpa biak ka tum chu barakhaih a rawn tih vang chuan ka phu nghal zuk. Nui har har chungin a tlanchhia chu ka um nghal vat a, hlauthawng em em a ka awm laiin fiamthu lo thawh vel a maw? Lalnunkim, i chak dawn lo, lo ding rawh, engvanga min bum ngei nih? tiin ka um a. A tlanchhe leh nghal zat chu chulai hmun reh ruiah chuan kan rak thawm chu khawk rum rum a. Jessica Lalnunkimi POV. Ding rawh, tia min umtu chu ka tlansan ve zel a, mahse ka chau tawh. Min fiam hmasa a nih kha Remsangpui, min um bik suh, tiin thaw hlawp hlawp chung chuan ka ding tawp a, ka tlan thei tawh thlawt lo. Min rawn manin min vir kual pui a, ka nui nghal hak hak a, ani pawh nui ri chu khawk rum rum thei. Phulah chuan kan let thla tawp a. A awmah min kuah bet leh vang vang a, kan lung chu kan tlan nasat vangin a phur i dup dup a. Sweeties, khatiang infiamna kha ka ngaina lo, hre reng rawh. Ka hlauhthawn zia kha. Khatiang kha ti tawh hauh suh, ka aa thei mai ang a rawn ti sup a. Ka inthiam lo leh deuh, mahse kha bak tih dan tur ka hre miau lo a. Tipalh, mahse nang pawh engah nge khatianga min tih ni ka ti ve nang nang a. Ka bianga a rawn seh vak a. Ka rak nghal tuar. Remsangpui a na, Mawla, ka biak hi sehthlak i tum em ni? ka ti hlur a. A lu thingin a rawn fawp zeuh a. Phakar lutuk ka thu chhuak a, ka hawi tau nghal hmak a. Muang changin nui sukin a rawn tho a, ka va han ngei tak. Ka thinrim ve pawh hian min nui khum zia leh nghal. Amah riakte ka dawn changin a mak ka ti ka hril thiam lo. Hetiang renga hmangaihna hi lungrun ka phu reng em ni? Hrilin ka puang seng lo zaiin ka chawi na ange bawihte. I hmangaihna min hlan hi ka tan hian a hlu chuang ngei, keipawn ka tiam a che fam chan thlengin rinawm takin bawihte ka hmangaih reng ang che tia rawn sak chuan Ka lungawi lohna zawng zawng a reh nghal vek. A upa zet nen hian aw thum deuh ho in an zai hi nin hmeh bik hluah hluah. Tunah pawh Samuel-a hla sa leh tawh a nia. Ka nui nghal vur vur a, a zai thiam tak zet. Zai lamah pawh kal se a hlawhtling ang tih ka chiang. Engtin nge hetiang lam hla te a lo hriat ve reng reng ni? Ka kawnga kuah chuan hnung lam atangin ka darah lu nghat a, a chang hnihna. Nat leh hriam ka tawrh changin min awih muin min awm tlei thin. Hmangaih banin min kuang kuah a, ka tan min tawngtai sak thin tih chu ka lo sak zawm ve nghal zat a. Ka nawm dan nen hian a inmil vel vek, a rawn nui nghawr dat a. Kan pahnih chuan kan hlim tawk em em tih lah a chiang reng a, Data, engtin nge kan hlate hi thiam em em thei a? tiin ka en ha a. Youtube pawh awm hi Sweeties tuan ang laiah te chuan engkim kan hre vek thei tawh alawm a tih chuan a dik viau. Hma lam chu ka en leh a, ral lehlam atang chuan chhum dum a rawn kal mup mup a, ruah sur dawn a nih hi tiin Remsangpuia chu ka en nghal ha a. Ngaihpawimawh loh hmel zet hian ka beng hnuai vel chu nul nu nu ringawt a, a rawn tla tak tak e, hei kan huah vek dawn car ah lut ang tia tlansawn ka tum chu min kuah bet thlawp a. Sweeties, rei lo te ding lawk ang. A aw khur dur dur chuan a rawn ti a. Mak ti zet hian ka en nghal ha a, I dam lo em ni? ka tih chuan a lu a thing bawk si. Mahse, a awm dan hi ka ngaih a ti tha lo. Kalsan vat zawk ang aw, kal ang le, min rawn zui rawh tiin ka pawt kal a. Ngawi rengin min zui ve mai a, car chhunga kan luh hnu pawh chuan a mit a chhing a. A thaw chhuak leh halh thin a, a biangah chuan ka dawm ve ve a, ka lam hawi turin ka kuai nghal zat a. Ruah leh ṭek te chu ri ṭhawt ṭhawt a, enge thleng min hrilh rawh ka ti nghal sap a. Muangchangin min rawn en a, ka kawngah kuain ka awmah hmai a phum a, nghet zetin a bei tlat bawk a. Kum kuah ka ni a, ka u kum 11 a ni thung. Khahnia thil thleng kha ka theihnghilh thei lo. Ka u nen kan farm ah kan infiam a, ruah tam zet rawn sur pawh pawisa loin mahse tiin a chawl dat a, min kuahna chu nghet sauh bawk a. Ka u kha kha ṭek khan a deng fuh a, ka mit ngei a ka hmuh vang te pawh kha aniang. A ruah sur a ṭek a tlak apiangin ka taksa hi mur vek ṭhin. Sweeties, ka u thihna avang khan ka inthiam thei ngai lo. Ka nu leh pa tan khan an fa hmasa ber kha hlu sin. Kum tam tak chhung chu ka nu leh pa pawh khan mumal lo hial a, kei ngei pawh min ngaihsak hman ngai lo. Hreawm ka ti ngawih ngawih thin. An na hmel ka hmuh te khan ka u aiah khan tinge ka lo thih zawk loh ka ti fo thin a rawn ti hrawk a. A hnungah chuan ka ben sak thek thek a, I thiam lo a ni lo. Pathianin kan chunga ruat hi mihring te tih danglam thei a ni lo. Chuan i u pawhin a haw hauh lo ang che. Tunah chuan pil rah lah he lei aia nuam zawk a awm dawn alawm, a lo thlir reng ang che. A nau hlawhtling tak hi chhuang ngawn zawk ang che tin ka thiam dan dan chuan ka hnem ve mawlh mawlh a. Darkar khat vel kan thut hnu chuan a rawn tho chhuak ruai ruai a, ka hmuiah fawp zeuhin, Nang ka tawng che hi ka van nei tak zet, ka gift hlu ber i ni tiin min nui suk a. Kar chu tinungin a rilru hahna a bo tih hriat takin a faifuk leh thin a, keipawh ka hahdam huai. Naupang te a u thihna avang chuan ka khawngaih tak zet bawk. Kan inah min drop a, ka luh hma chuan a biangah ka fawp zeuh a. A nui hakin zana a rawn len tawr thu sawiin a tlan chhuak zui a. Inchhung ka luh leh chuan ka hmelma pahnihin lo awm leh ran tawh. Lalnun Kim, Bel pahusa takin ei avang ringawt hian i chhungte hi min hmusit hauh suh ka nu rawn chuan a rawn ti. Eng nge hriat leh ni? In duh duh hian min puh suh, eng nge hriat in neih? Ka hmuhsit lai chu ka hre ve hek lo ve, ka ti fak a. Vawiinah hotel ah ka rawn kal a, ka hre vek che u, in awm dan zawng zawng Bingtai chuan a rawn ti. Ka nui hak a, Finfiahna i nei em ni? ka tih chu hmel a sen nghal tawn tawn a. I zak chain ang e, nang hian kan chhungkua min tih mual phoh hma hian chhuah tir vat i ngai a nih hi. Zanin ah i pa ka hrilh khawp ang ka nuhrawn chuan a rawn ti tawn tawn a. Ka ngawi awm bik lo e mai a. Engtin nge ka tih mual phoh cheu? Chuan chhuah hi pawi ka ti ther te lo. Nangni nufa huh hang dawt rim nam reng hip hi ka peih reng bik hleinem ka ti ve sak a. An thinrim hmel lah chuan ka nui a ti za. Ka u rawn haw takah chuan kan ngawi thap a. Ka room lam ka pan nghal vang vang a. Dik tak chuan in luah hran mai hi ka duh. Mahse ka u hian a phal tlat bawk si lo a, min hmangaih zia ka hria. A lungawi lohna tur zawng a awm ka duh bik lo. Remsangpuia ka call a, tunah rih chuan a aw hriat a hahdam ka mamawh. A rawn lak rual chuan ka thaw chhuak nghal ham ham a, I thleng tawh em? ka ti sap chu nui ri phawt a. Ka intifai mek a, i tha em? a rawn ti dam thlup a, sawi mai ka duh hial. Mahse ka insum rih. Tha lutuk min rawn be si lo a, ka lo call tawp che ka tih chuan a pawi lo thu a sawi a. Tun hi min biak hmasak ve na a rawn tih chuan ka nui chhuak nghal hak a, a tha tho lo a mi ka tih chuan a rawn nui ve hawk tho a. A ngaihtuahna a nui dan tur a awm leh nghal zat. Phone atang ringawt pawh hian a huh hang a na tak zet. Ka ngai che ka tih chuan i ti fiam lo tiraw Sweeties a rawn tih chuan ka ngaihthu ka sawi nawn leh a. Ka lawmzia hi hriam bawi. Tunah hian ka bulah chuan awm la, lawmman ka pe ngei ang che rawn tih chuan ka nui nghal hak hak a. Zanin ai lawmman tur chu ka lo chang dawn nia tiin phone ka dah a, ka thaw nghal suai suai a. A aw ka hriat ringawt pawh hian ka thla muang em em ringawt. Zan rei lai chuan tumah kan tawng lo a, dar sarih velah Remsangpuia pawh a rawn thleng. Tumah ka zah buai peih tawh lo. A kut chu ka vawn sak nghal zat a, an mut vek hnu ka lama rawn thlen hnai a, min ngai tak tak maw rawn tih chuan ka bu nghat a, ka hmui a rawn fawp vang vang a, a awm a kut nghatin ka chhang let ve tan tan a, dik tak chuan a bula awm reng theih hi ka chak, mahse tunah rih chuan a la hun lo. Ka kut huamin kan titi melh melh a, inneih tawh mai ang a rawn tih chuan ka en nghal vat a, fiamthu thawh hmel pawh a pu lo. A theih rih loh ka lo ti vat chu rum nghal nghut a, engvangin maw a rawn ti mai reng a. Data, kan inhriatna la rei lo, chu bakah kan inchhungkhur hi hre vek a, hetiang a inngeih lo lutuk a kan awm chhung hi chuan a chi loh. Ka nuhrawn hian min hmusit dawn lutuk ka ti chhuak sap a. Tuna innei nghal ila anni nufa hian mi hnenah engtin che nge min sawi leh ang? Chung chu ngaihtuah sa vek a ngai. Data, kan inhriatna la rei lo, chu bakah kan inchhungkhur hi hre vek a, hetiang a inngeih lo lutuk a kan awm chhung hi chuan a chi loh. Ka nuhrawn hian min hmusit dawn lutuk ka ti chhuak sap a, tuna inneih nghal ila anni nufa hian mi hnenah engtin che nge min sawi leh ang? Chung chu ngaihtuah sa vek a ngai. Chu bakah Remsangpuia hi ka ring lo a ni lo. Keimahah hian hlauhthawnna tam tak a awm. Kan inhriatna la rei lo a, chu bakah a chhungte hian min duh ve kha reng em tih te ka ngaihtuah ve ngai. Sweeties, chung chu ngaihtuah ngai lo. Min nei la, anni chuan engmaw rawn sawi se enge pawi? Ka nupui ni vang an sawi duh chuan sawi mai rawh se rawn ti leh sup a. A theih loh ka tih chu ka ti vak a. A tho nghal nul chu ka inthiam lo leh deuh. A thinrim hmel chu ka en reng a, Data ka ka tih rual chuan a chhuak nghal nal nal a. Ka um zui vat a, mahse a car chu chak zet hian a lo khalh chhuak hman. Kan story te hi ngaihnawm i tia, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiang i hmu zung zung thei ang.